Thlirtute chibai vek ule. Zing dar ruk a la ri lova. Tunah hian ka nu te nen kan pathumin hei scooty ah ka inthi gawlh a, nul kan en chhin dawn a, suata hun nge hun lo tih te, to tha em tih te kan en dawn a ni. Kawng hi a chhe ang reng viau a, chu chu tlem azawng kawng hi ka han la phawt ang e. Kan kalkawng hi a hnim tha dawn em? Hnim lo ang. Chhan chu JCB in a lai thar vek a, chuvang chuan hei a zau nuam tawh dawn lutuk zawk a ni. Ta tang hian maw khutah lui pawh thlak na thleng a lai thar a, hei a hma ai pawhin motor pawh pahnih chu duh tawkin a inpelh theih tawh a nih hi 407 tiat te pawh a inpel thei tawh ang helai ah chuan maw tawh a na mahse kawng hi a mam vak lo a lei thar hlim a nih vangin a la no a a la nem a motor an kal a a khuar deuh nghal zel a chuvang chuanin saw sawtah sawnin eh thu mite kawngah an lo tla vel a tihian chawn zawng a ni. Mahse a zau hrim hrim hi a tha ka ti em a ni. Umm nakin zelah pawh tihian a zau hrim hrim. Kawngah a mak khawp mai chak ai a lo tla chhuak tlat mai a aia eng nge tih dawn a hei a chak ai chu ih bawihtea lawmah kan man mai mai dawn mi. E ngai lo maw aw eng pawh ni se hei ti hian a mak ve khawp mai hei tui engmah a awm lo a helaiah hian rawn tla chhuak nawlh mai lui kawr te te chu awm se maw hriatthiam a hriatthiam thei a a ni maithei helaiah hian hei scooty kan dah a a hma kan dah thin na ai a thlang hret kha a kal thlak theih tawh a J C B in a leih zoh belh avangin ka hre tlang khawp mai a. Umm mahse zing boruak hi a dai nuam a hrisel turah ngai ang khu khu lai khu lung J C B in vawiin a hai leh mai thei a ni tihian a awm avangin kan kal thla thei tawh lova chutah kan dah a khutah khuan khu ka nu te pahnih an kal mek bawk a ka nu siam. An nuih a za viau mai thei a, mahse a za viau lo mai thei bawk a ni. Le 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 hun eng emaw chen ka inhmuh tawh loh hnuah ka nul chu hei hei ka nul siam chu nia e to chu a awm ve nial nual e. Hei tihian to ve nual mai a to lo tawp chu a ni lo helaia kan tam kui pawh hei to teuh to chu helaia ih zik hlum leh par bawr ka kui erawh kha chu pu Mailan alo a no sen lai min lo phawi sak a ngeiawm tak tak a ni. Ka nu hi zawhna kan zawt lawk nge enge i hmuh dan leh i fapa nul siam chu i beisei aiin a chhia nge i beisei dan aiin han sawi teh. Rin ai takin a zia awm. Ni khatah i ti zo vek kha e. Enkawl tlakah pawh ka ring lo a. Rin aiin hei a lo zia awm phian a. Hei mahse thlawh lampang hi hau tak dawn a maw? A the a the ni sia tiraw? Chuan bakah hal lo a nia. Nia mahse a laiah hian changel hnah ro ka da ka hal nu nang eng nge i ngaih dan? An sawi ve lawk teh. Rinai tak chuan hei a tha khawp mai. Kha inthlo chin a. A lo tiak ve suk mai a hei. Umm inthlo chin a thlawh te nawm hmel em? Aw e khai kan thleng a kan bung nghal char char. Hei bean pawh an tha khawp mai. Ngul a la nei si lo an uai hmuang mai. Umm hei bean hi lo to tha khawp mai a hei helai hian. Tiang hi zuah tur a nia maw hei. E aw aw. Hetiang a sei hei ti mai ang par mai tur ang chi hi pawh vek tur a nia. Awle. Chuan an tam hrim hrim hi a hmul deuh chi a awm ta hei a hmul chi hei. Heng te hi a hmul a ni ta maw? Tiang te hi pawh a paih zel tur. Nu lampang hi chu e kan khawih thang ve sia maw? A enkawl chhunzawm hi chu in tan in tih tura ka dah reng reng a nia maw? Kei chuan bul tan kha a ni mai a. Hei ka bin tuh hian teu a vain a to vek a nih hi hei. A bi te te hi in hrethiam mai em nu? Hei helai pawh hi to leh a. Saw saw lai te saw e ang a zamna tur siam vat a ngai ni hei lo to ve teuh mai a phur awm an tek a nu te pawn kei pawh ka phur deuh sawt mai a. A la hma sia dar dar a la hma sia ri la ṭam ringawt mai dar sarih la ri lo. Chawhan ei ringawt lah chu a a chi mang si lo a ril ṭam ringawt mai tawh sia maw. Ril ṭam der tawh mai. Hei Kan tlak anga kan ei mai dawn ni. A tui khawp ang. Bel kan keng a, kan tlak dawn a ni. Bel keng bawk a, tlak bawk a helaiah hian hei ka kui tiah ka an tam teh kha en leh lawk ang hei hi. To tha khawp mai a hei. Hring tuar mai lo awm le. Ka nu ten an thlo mek zel a hei. A thar a harsa em nu thlawh. E. Sam fai ve maw chuan saw saw lai saw bean zamna ka in ka siam a tihian lo siam ve phawt mai ni. Mau hnah saw chu nakinah ni sang a rawn ro leh vek dawn a sawn dah phawt ila hei bean pawh zamna awm loin khuar takin mal takin ti hian leiah an lo zam a an khawngaih thlak khawp mai. Hei mai kan chhem a an tam an chhum dawn a hei eee tui dawn khawp mai umm. A van hang tui dawn em i silfai tha maw nu? A silfai tha sawtah sawn ka nu in a thawk mek bawk a aw aw umm tunah hian fian a siam dawn a ni. Khawmaw keimah ka lo siam zawk teh ang a so der mai ah hei. A hang tui dawn a ni. A tak tha dawn mai sia maw. Artui an fun bawk a. Hnah hnah lah chu hei hnah eina tur lah chu tam mai si a. Eee nuam ham ham dawn e. A nuam ham ham dawn khawp mai. Oi a thi thup thup mai ni. Chhem thei an siam lawk dawn mawn le. Hmin der mai ah hei dar kua ri dawn a chaw ka han ei phawt ang a. Umm ri la tlam ri la tlam tlat mai sawtah lo va chawi phei la ka rawn ti ang umm. Ei phawt ang. Chaw kan ei dawn a hei an tam tui kan thli chhuak tawh a khawnge an tam tui kan thlit chhuah te kha e chuan hei artui kan keng bawk a chaw chaw pawh tam khawp mai umm ar an tam hi a hang tui dawn bawk a ni hei hi eee eng erawh aw hei te hi hnah hring te a lo tel dawn tlat mai a. Lo chung hianin hei a inti nuam a. Hei aw eee van tui dawt em ni rawn satana haw hun tep ang. Ei tan dawn e hei artui nen a lai hian an tam kan dah a tui dawn ni tui dawn ni englo kha englo te khan hmuh tir teh. Nu tui bawk em? Tui hlap hlap khawp mai. An tam tui te kha a hang thla maw? Umm. Umm ar tui nen. Sial tak a ni sial tak. Ka nu. Tui tak a ni. Tui ve tawk a ni. Tui ve tawk a ni. Man hla ve tawk a ni. An tam lah chu hei tam mai si a. Chaw hi no thum ta rawh. No thum kan fun a, mi pathum in hei kan ei zo thak dawn a ni awm e. A hmeichhia e mipa e sawi thei ni tawh lo ramah chuan mipa ei zat zet hi hmeichhia hian an ei ve thei tlat mai a. Chuvangin han ei leh zel ang e. Hei kan ṭam tui pawh tah hian hei a belah hian a hang a la awm nual bawk a man hla khawp mai dar kua a ri fel chiah. Zing lam dar 11 a ri fel a hei la bung kur kur mai a ni sa tawh a daihlim lampangah an tawlh phei hrek hrek tawh mai a ni ka nu te pawh an thlo ve nual tawh a tihian hei u Rinthara pawh a aiawt chiah a en a a last na tur a ni e a tia enge a tla tha vak tawh lo nge. E beidawng a ni e. Beidawng tawh maw? Thla sik tan tawh a e. Chak ai kuan lut vek a maw? A tla duh lo a kha kan theh chhuak ta vak a nih kha. A nih chu khaw maw? Tla duh lo chu engzat vel nge hei a awt pawi a hma kan en thin ang kha a ni tawh lo tlat mai. Te deuh tawh tlat e khu a la awm ve nual lawm hei chhungtlai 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 tihian hei ni kang tha tawh kang tha tawh khawp mai a eh tihian ni sat meuh hi chuan nul chhung awm hleih theih pawh hi ni tawh lo a ni. Hei kan chhak lamah hian nul zau deuh mai kan u ten an lo nei bawk a tunah hian an ni chu a kei ni ai khan an siam hma hrim hrim a an enkawl tha bawk a hei an la mawlh mawlh tawh mai a ni hei hi usali a nia hei hi ka hming pui tho ngaihzuali a nia tihian hei. Kut hnathawk tu hlawhtling he hei aia hlawhtling a neih hi ni e hei helai ram hi zau tha bawk a neih te kan tum mai thei a ni nakum lamah hei ni e Pathian zara kan dam a nih chuan helai hian hei an lak san lo dah hnur tawh a chuan thlam chhungah sawn an dah nual tawh bawk a hei thenkhat erawh hi chu an tuh ve leh a tihian to tha lo lai te a awm a an han tuah a thenkhat erawh chu hei a dawng hluah tawh mai a ni a inang lo a chuan hetah hian lo thlo tawk te pawh an awm a umm eee numali aw khawi a hmel hi rawn lang ve lawk teh se aw hei hi numali a ni. Umm chuan tah hian thlam ram tawh a awm a mahse an han chei hnum leh deuh hlek a tihian an luah zui a tlem chuan a chhe deuh hlek tawh a hei hi hriat ka hriat sawn loh chuanin lei let kan neih lai atang tawh a Pu Philip-a kan tih chumi inah ih hetia han awm velna mai mai tura an sak hi nih hmel a tun thleng hian hei a la lak tlak a luah lum theiin a la awm bawk a saw lai sawn saw nul tlai tur han vat a hal leh hma bak a ni a tihianin a nuam khawp mai helai hi saw khitah thleng khian khi hei hi mi pathum nei a nia khi lamah thleng khian a awm a a zau tha a eitur pawh e hei bul dawk in phawi leh hmiah mai a ni maw e khai a i phawi mi. Va phawi lian thei ve hei chuan hei hi ih alu kha a ni em hei hi tuna ka focus hi hei hi ah alu kung la hmu ngai loh tan hei hi alu a ni umm dania kha chu aw chana te. Eh a tha dawn khawp mai helai phei chu a hnah hi hei a bawr bawr in khai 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 heng te chu hnim hnah dawng emaw tih mai tur khawp a mawi in hei an dawng hluah hlawm mai vai eh mai an pawh saw a tha hlawm khawp mai ka nu te pawh hei an thlo nasa khawp mai a keini hi chu a tlai deuh hlek a nul tlai deuh hlek a nia chuvang chuan. La lian hlei thei lo va nakinah nichina kan han lak ang vel dinhmun te khan rawn nih ve hunah chuan helaiah hian hei eee hmuh nawm tham ve viau ang rilru hlim duh thin a thlai thar te hetianga a han awm hianin an han lawh te lak te a han hun hian rilru hi a hlim duh em em a ni chu chu a taka tawng ten. In hriang min hriatthiam puiin a rinawm. Tunah pawh hian an to chho a, lawmawm viau tawh a ni. Engpawh ni sela, kha zawng kha tun tum atan chuan kan duh tawk rih phawt ang a, thlirtute a nih loh leh ni leh vek phawt mai u le aw.